Kristian vanram kawng zawh thu a bung kuan a, chutichuan ka mumangah chuan a kal ta zelin ka hmu a. Tin, kawngah mi an ke a khai diat a hlin lo muhil der a va hmu a, mi pakhata hming chu Hretlema a ni a, pakhat chu Thatchhia a ni a, pakhat erawh chu Uanga a ni a. Tin, Kristiana chuan chutia an mu chu a va hmuhin anmahni tihharh turin an hnenah chuan a va kal a. Mi lawngpuan zar chhip chunga mu ang in ni e. In hnuaiah leihlawt a awm a, harh ula lo kal rawh u, hreh suh u, in khaidiat te pawh hi ka phelh pui ang che u. Hetia in awm chuan mi sakei bak nei anga vak vak a chuan a rawn hmuh che u zawngin a man mai tur che u a ni a ti a. Chumi an hriat chuan amah chu an en a, hetiang hian an chhang a, Hretlema chuan, Engmah hlauhawm ka hmu lo ve, a ti a. Tin, Uanga chuan, Mitin mahni thu thuin awm theuh tur a ni, a ti a, a mu leh ta mai a. Chutichuan Kristiana chu a kal leh ta zel a. Tin, Kristiana chu chung mitena an khawngaihna leh anmahni a va khawngaih a, a thlawhna a puih duhna te, an ngaihnep zia te chu ngaihtuahin a buai hle mai a. Tin, chutia a inngaihtuah buai lai tak chuan chumi kawng zim tak bang vei lam pangah chuan mi pahnih an lo lawn liam a. Amah chu an rawn pawl a, pakhat hming chu Dana a ni a, pakhat chu Verveka a ni a. Chutichuan a hnenah chuan an kal ve a, thukhawchangte an sawi za ta a. Tin, Kristiana chuan, Thiante u, khawi atanga lo kal nge in nih a, khawiah nge in kal dawn? a ti a. Anni chuan, Lo lam rama piang kan ni a, Zion tlangah Pathian fak turin kan kal dawn a ni, an ti a. Kristiana chuan, Engati nge kawngtawn tira kawngkharah chuan in luh loh? Tu pawh kawngkhara lut lova a danga lawn liam chu ruk hmang leh phil hmang an ni tih ziak hi in chhiar ngai lovem ni? a ti a. Tin, Dana leh Verveka chuan chumi kawngkhara kal chu miten a hla lutuk an ti a, chuvangin pumpelh an siam a. Chutah chuan an kal thin a ni, an ti a. Kristiana chuan, A nih leh chutianga tih chu kan kalna tur lal mit hmuhin sual leh thinurna a ni lovang maw? a ti a. Dana leh Verveka chuan amah chu intibuai duh harsa ting lo turin an hrilh a, chu chu an dan a ni a, kum sang aia tam zawk a mi tawh a ni tih an hrilh a. Tin, Kristiana chuan, A nih leh chu chu sawrkhar mi hnena ka hrilhin a dik ang maw? a ti a. Dana leh Verveka chuan, Chu dan chu kum sang tam tak a awm tawh a, chuvangin roreltu hnenah pawh sawi mah ila, a dik a ti ang. Chu lo rengah pawh kawnga kan awm tawh phawt chuan Khawiah nge kan lo luh? Enge pawi tawh ang? Kan luh tawh chuan kan lut a nia, nang kawngkhar atanga lo lut pawh kawng lakah bawk i la awm a, kan chan aia i chan enge a that chuanna awm an ti a. Tin, Kristiana chuan, Kei chu kan hotu thu angin ka kal a, nangni chu nangmahni thu thuin in kal a, kawng neitu lal chuan ruk hmangah a chhiar tawh reng reng che u a ni. Chuvangin a tawpah pawh chuan mi tha a ngaih in niin ka ring lo a ni. Ama kawh hmuh lovin in lut a, a hmangaihna lovin nangmahni bawkin in chhuak leh ang, a ti a. Chumi thu chu an chhang mang lo va, mahni thu thua awm turin an tir mai a. Chutichuan mahni thu thu theuhin inbe mang lovin an kal ta a. Nakin deuhah chuan Kristiana hnenah chuan, Chung dante chu kan duh chuan nangmah ang bawkin kan ti ve thei a ni. Kan aia i danglam vak bikna i kawr hak chauh lo kha chu kan hre lo ve. Kha pawh kha ruaka i awm, i zah thup nan i vengten an pek che niin kan ring e an ti a. Tin, Kristiana chuan. Kawng taka in lo luh loh chuan dan thil tih maiin chhanhim in ni lovang. Hemi ka kawr hi ka kalna tur lal min pek a ni. Ruaka ka awm mawi lo leh zah thup nan keiin. A mi khawngaihzia chhinchhiah nan ka la a ni. Hmanah chuan puan chhia mai lo chu engmah ka nei lo va, chu chang lovah pawh ka kal pahin keimahin ka inthuam chawp thin a ni. Ka rilruin mathei lovin chumi khawpui kawngkhar ka thlen hun chuan a kawr min pek ka hak a chin chu chumi lal chuan min lo lawmin ka ring ka ti thin a ni. Tin, thil dang ka chala awm pawh hi in hmu lo a ni awm e. He mi hi ka lalpa duh tak chuan ka phur a tlak lai khan a dah a ni. Chu lo pawh chu ka la hrilh leh zel ang che u. Kalkawnga min thlamuantu atan leh ka chhiar turin lehkhabu chhinchhiah awmsa diam min pe bawk a ni. Tin, kawngkhar ka thlen hunah chu lehkhabu chu pe turin min hrilh bawk a ni. Chumi hnuah ka kal lehna tur pawh ka hria ang, chu chu nangni tan pawh a mamawh a ni. Nimahsela, kawngkharah in lo kal si lo, a ti a. Chung thute chu engmahin an chhang lo, an in en a, an nui mai mai a, tin, an vaiin kal tain ka hmu a, Kristiana chu hma lamah tumah be lovin a kal a, tin, a lehkhabu mi eng tak tak ten an pek kha a chhiar fo va, chu chuan a ti harh thin a. Bung sawmna, tin, an za chuan an kal zel a, tlang bul an va thleng a, chutah chuan lui a awm a, tin, chutah vek chuan Kawng pahnih kawngkhar atanga lo chhuak ni lo a awm bawk a, pakhat chu. Tlang bul vei lampangah chuan a peng a, pakhat chu ding lampangah a peng a, kawng zim erawh chu tlangah chuan ngil takin a chho va, chumi tlang hming chu chho a ni a, tin Kristiana chu luiah chuan a va kal a, intihharh turin tui chu a va in a, tin tlanga lawn chu a tum ta a. Tin, midang pahnihte pawh chu tlang bulah chuan an lo kal ve a, tlanga kawng chu a chhoh em avangin an zawh peih ta lo va. Tin, an rilruin chu tlang bula kawng pahnih awm chuan tlang leh lampangah Kristiana kalna kawng nen chuan inpawh leh maiin an rin avangin chumi kawng chu zawh an tum ta a. Chumi kawng pakhat hming chu hlauhawm a ni a, pakhat chu boralna a ni. Chutichuan pakhat chuan Hlauhawm kawng lam chu a zawh a, chumi kawng chuan ramhnuaiah a hruai lut ta a, tin pakhat erawh chuan boralna kawng lam a zawh a, chu chuan phul zau tak tlang a thim a thim bur maiah a hruai lut a, chutah chuan a tlu a, a tho leh ta reng reng lo. Tin, Kristiana tlanga a lawn chho chu ka en reng a, a kawng a that loh em avangin a tlu a tlu mai a, tin kawng chanve laiah chuan chawlhna in nuam tak chumi tlang lal chuan Mi vei vak chaute chawlh nan a siam hi a awm a, Kristiana chu chu hmun a han thlen chuan a chawl a, tin a lehkhabu a phawrh a, inti thlamuang turin a chhiar a, tin Kraws bula a awm laia kawr an pek kha a han en leh a, chu chuan amah a ti lawm a, tin chutia a awm chu nakinah chuan a mut a lo chhuak ta a, a muhil der ta mai a. Thim thelh thelh thlengin a muhil ta a, tin a muthilh lai chuan a hnenah mi pakhat a lo kal a, a va ti harh a, Thatchhepa, Fanghmir hnenah kal la, an chetzia en la fing rawh, a va ti a. Chu veleh chuan Kristiana chu a harh a, a tho thuai a, kal tur chuan a chhuak leh ta a, tlangchhip a thlen hma loh chuan a kal ta zel a, bung 11na. Tin, tlangchhip a an thlen chuan mi pahnih hi a lama lo tlanin a hmu a, pakhat hming chu Dawihzepa a ni a, pakhat chu Ringhlela a ni. Kristiana chuan an hnenah, Pute u, eng in ti nge ni le? Kawng ni lovah in kal alawm, a ti a. Dawihzepa chuan, Zaiawn tlanga kal tur kan ni a, Kan kal thui deuh deuh a, hlauhawm kan tawk tam ta telh telh a, chuvangin kan kir leh dawn a ni, a ti a, a chhang a. Tin, Ringhlela chuan, A ni tak asin mawle, kan hma lawkah pawh sakei bak nei pahnih an awm reng a, an muhil nge an meng tih zawng kan hre lo, kan va thlen chuan min lo pawt sawm mai ang tih kan ring lo thei lo a ni, a ti ve bawk a. Tin, Kristiana chuan, Min ti hlau ve e a, nimahsela, ka himna turin khawiah nge ka tlan chhuan ang? Ka khaw lamah lah kir leh dawn ila, mei leh katin a sur dawn si a, chutah chuan ka boral tho awm si a, vanram chu ka thlen theih chuan ka him ngei ngei ang tih ka ring a ni. Chuvangin, kal ka tum hram hram ang, kir leh zawng thihna ngawt lo zawng engmah a ni lo va, Kal zel erawh chu thih hlau chunga chatuan nun neihna a ni a ti a. Chutichuan Dawihzapa leh Ringhlela chu tlang ata chu an chhuk a, Kristiana erawh chu a kal ta zel a. Nimahsela, chu mite thusawi chu a han ngaihtuah leh a, lehkhabu chu a han chhiar dawn a, a inthlamuan theih nan a han zawng a, a han indap vel a. Nimahsela, a lo awm ta hauh lo mai a. Chutichuan Kristiana chu a mang ang ta em em mai a, a tihngaihna reng a hre lo va, Chu lehkhabu chu a inthlamuanna ber leh vanram a thlen hun pawha a luh theihna tur ber a ni si a. A tawpah chuan tlang panga a mut te kha a han ngaihtuah chhuak leh a. Chutichuan Pathian hnenah a atna te chu ngaihdam a dil a, a zawng tur chuan a kir leh ta a. Chutia a kir leh ta chu a lungngaihna chu tuin nge ti reh zo ang le? A changin a tap a, a changin a khur a. A changin chutia chu in chawlhna chauha an sak ni si, chutia a lo muhil ta mai chu a a inti em em mai a. Chuvangin amah leh amah a han inhau rih thin a. Chutichuan a lehkhabu hloh chu hmuh leh hram tumin fimkhur takin a zawng leh ta a. A hmuh leh hlauh chuan kalkawnga a inthlamuanna ber tur a ni dawn si a. A muthilhna hmun chu a va hmu leh a. A hmuh veleh chuan chuta a lo muthilh avanga chumi hmun thlenga a kir lehna chu a han ngaihtuah a, a lungngaihna chu a lo nasa lehzual a. Chutichuan lungngai tak chung chuan a kal ta a. Aw, ka va ri thei tak em? Chhuna ka han muhil kher kher chu aw. He tlang lalin he in chawlh nana a siamah hian a chawlh mai mai a han chawl chu ni ta ila, ka harh vang anga tha takin ka kal leh thei zawk tur a ni a, ka va hahthlawn tehlul em? Hetiang bawk hian Israel ho chungah khan a lo thleng a, an sual avangin tuipui sen lamah chuan hruai kir lehin an awm a, muhil lova lawm taka ka zawh tur kha lungngai takin ka zawh dawn ta a nih hi. Kal zel chu ni ila ka va thleng thui tawh awm em? Vawikhat chauh kalna turah vawi thum ka kal dawn ta a nih hi. Tunah chuan mi thima awm ang ka ni ta, khua lah chu a thim lek lek tawh si a. Aw, lo muhil hlauh lo ila aw a ti a, tin a chawlhna hmun chu a va thleng a. Chutah chuan a han thu a, a tap ta a. Chutia lungngai taka a tah lai chuan. A thutna hnuai chu a han en a, chutah chuan a lehkhabu chu a han hmu a. A hmuh veleh chuan rang takin khur chungin a la a, lawm takin a pawm ta hle hle mai a. A lehkhabu a hmuh leh avanga a lawmzia chu tunge sawifiah thiam thei awm ang le? Chu lehkhabu avang chuan a awmna tur chu a thleng thei dawn a ni si a. Chuti chuan a la a, Pathian hnenah a hmuh tir leh avangin lawmthu a sawi a. Tin, lawm taka mittui tla chungin a kal ta a. Rang takin tlang chu a lawn chhuak leh ta a. Nimahsela, tlang a lawn chhuah hma lawk chuan ni a tla ta a. Chu chuan muthilh hun lo taka a lo muthilh at thlak zia chu a hriat chhuah tir leh a, a lungngai leh ta hle mai a. Ka muthilh avang chauhin thimah ka kal dawn a nih hi. Thim zingah ramsa hlauhawm tak hramte hriain ka kal dawn zuk nia le, a ti a. Tin, dawi zapa leh ringhlela'n sakei bak nei an hmuh, an hlauhzia thu an sawi te kha a hre chhuak leh a. Tin, a rilruin, Heng sava te hian thim zingah englo an chang a ni si a, thim zingah anmahni ka tawn fuh hlauh chuan engtin tak chuan ti ang i maw aw, ti chungin a kal ta zel a. Nimahsela, chutia lungngai tak chunga a kal lai chuan a han dak chhuak a, a hma lamah chuan lal in ropui tak a hmu ta a, a hming chu Mawi a ni a, kawng sirah chuan a awm a, bung 12 na. Chuti chuan ka mumangah chuan hmanhmawh takin chumi lamah chuan a riah theih mial dah lo maw tiin a kal ta a, thui a la kal hman lo va, chutih lai chuan Kawtthler zim takah hian a han lut a, chuta tang chuan kawngkhar zim takah hian a han lut a, chuta tang chuan kawngkhar vengtu riahna chu fing khat emaw hu a ni a. Tin, chumi kawng zim taka a kal lai chuan a hmaah chuan sakei baknei pahnih a hmu a, a rilruin tunah chuan Dawihzepa leh Ringhlel a tikirtu hlauhawm chu ka hmu ta zuk nia le a ti a. Sakei baknei chu Khaidiata thlun an ni a, nimahsela Kristiana chuan Khaidiat chu a hmu lo. Chui chuan a hlau ta em em mai a, kir ve leh mai a rilruk deuh a, nimahsela. Kawngkhar vengtu inringa chuan Kristiana kir leh tuma a ding chu a han hmuhin a hnenah, I chak lo em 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 ni? Sakei bak nei kha hlau suh, khaidiat a thlun a nih kha. Mi rinna nei lo fiah nan an dah a nih kha. Kawng lai takah kal rawh, engmah an tih lovang che, a han ti a. Chutichuan ka mumangah chuan Kristiana chu hlava khur chungin Kawngkhar vengtu sawi ang chuan a kal a, sakei bak nei rum te chu a hria a, nimahsela engmah an ti lo. Chutichuan a kut a beng a, kawngkhar vengtu awmna a thlen hma loh chuan, Ka pu, hei eng in nge ni? Zan inah hetah hian ka riak thei angem? a ti a. Tin, kawngkhar vengtu chuan, Khawiah awm nge a nih leh khawiah nge a kal dawn tih te a zawt a. Tin, Kristiana chuan, Boralna khua atanga lo kal ka ni a, Zion tlangah ka kal dawn a ni. Nimahsela, hei tunah khua a thim dawn ta si a, ka theih chuan zan inah hetah riah ka duh a ni, a ti a. Kawngkhar vengtu chuan, Tunge i hming? a ti a. Tuna ka hming chu Kristiana a ni a, a tirah erawh chuan ngil nei lova ka ni. Pathianin Sema hnenah awm tura a ruat Jafetha thlah ka ni, a ti a. Engtizia a, heti em a tlai nge i nih le? Hei, ni lah chu a tla a ni tawh si a, a ti a. Christiana chuan, Lo thleng hma tur hi zawng ka ni zet a, nimahsela, tlang panga inah khan ka han muhil hlauh va, chuvang chu a ni, chuti ni suh sela, hma taka lo thleng tur ka ni. Tin, ka muthilh daah chuan lehkhabu ka hloh a, chumi keng lo chuan tlang chhip ka lawn chhuak tawh zet a, han chhiar ka tum a, ka hmu ta hauh lo mai a, lungngai takin. Ka mutna lam chu zawng turin ka pan leh ta a, chutah chuan ka zuk hmu a, tin ka lo kal leh ta zel a ni, a ti a. Kawngkhar vengtu chuan, Aw le, nula pakhat ka han ko chhuak ang a, a rem a tih chuan hemi in dan angin a hnenah a hruai lut ang che, a ti a. Chutichuan inringa chuan dar a han vuah a, tin chumi dar ri hria chuan nula pakhat hmeltha tak hi a lo chhuak a, a hming chu fimkhur thiami a ni. Eng atan nge min koh? a ti a, a rawn zawt a. Kawngkhar vengtu chuan, He mi hi boralna khua atangin Zion tlangah kal turin a lo kal a, nimahsela a lo chauhin a lo khawthim ta a, zan inah hetah hian riah min dil a ni. Chutichuan hemi in dan ang i remtih apianga i tih turin ka hrilh a ni, a ti a. Chutichuan nula chuan, Khawiah mi nge a nih leh khawiah nge a nih dawn? tih te a han zawt a. Tin, ani chuan a hrilh a. Tin, engtin nge kawng chu a rawn hmuh tih te a zawt bawk a. Kristiana chuan a hrilh zel a. Kawngah eng eng te nge a hmuh a? A rawn tawh hlawm te a zawt leh a. Ani chuan, Ka hming chu Kristiana a ni a. Hemi inah hian zan inah riak thei ila ka ti hle mai a. Hemi hmun hi vanram zawngtute chawlhna tura Lalpain a siam a ni tih ka hre si a, a ti a. Chutichuan nula chu a nui ta a, nimahsela a mittui chu a tla a. Tin, nakinah chuan, Ka chhungte dang pahnih emaw, pathum emaw ka han ko leh rih ange, a ti a. Chutichuan inchhungah chuan a han tlan lut a, fimkhuri leh ngaihsaki leh hmangaih a han ko chhuak a. Chu mite chuan thuka chang an sawi hnu chuan inchhungah an hnenah an hruai lut ve ta a. Kawngkhar bulah chuan mi tam takin an lo hmuak a, Lo lut rawh, Lalpa duhsak mi, he mi in hi Lalpa chuan vanram zawng mite lawm taka an awm nan a siam a ni, an lo ti a. Tin, chaw ei an peih hma chuan in tur te an pe a. Thenkhatte chuan thuka chang sawipui a rem lai tak a nih avangin thu kher mai tak tak te sawipui an tum a. Chutichuan ngaihsaki te, fimkhuri te, Hmangaih te chu sawipuitu atan an ruat a. Ngaihsaki chuan, Thian duh tak Kristian, zan ina kan ina i riak hi kan lawm em em a. Chutichuan i lo kalna kawnga i thil han tawh chanchin te min hrilh la ka lawm hle ang a ti a. Kristiana chuan, Hrilh tuk e, in mi khawngaihna avang hian ka lawm em em mai a ni a ti a. Ngaihsaki chuan, A tirin engtin nge hetiang miah hian awmtir che a ti a. Kan ram ata thil ri hlauhawm tak ka hriat avangin ka chhuak a, chuta ka awm reng chuan boral ngei dawn hian ka inhre si a, Kristiana chuan a ti a. Tin, Ngaihsaki chuan, A nih loh leh in ram atang chuan engtiziain nge hemi kawng lam kher hi i rawn pan? a ti leh a. Ani chuan, Hei hi Pathian thil tih a ni. Boral hlau taka ka awm lai chuan khawia kal tur nge tih reng reng ka hre hauh lo mai a. Chuti chuan hlauva ka khurh lai chuan mi pakhat ka hnenah a lo kal a, a hming chu Pathian thuhriltua a ni a, chu mi chuan kawng min kawh hmuh a, chuti ni suh sela hemi in hi ka lo thleng hauh lo vang a ti a. Ngaihsaki chuan A nih loh leh hrilhfiahtua in lamah i lo kal lo vem ni? a ti a. Kristiana chuan, Kal e, chutah chuan ka dam chhunga ka hriat reng tur te pawh ka hmu nghe nghe asin. Heng pathum te hi an ni bik a ni. Setanan mihring a thlem pawh a, Krista khawngaihna thil tih awm reng te, Pathian hmangaihna beisei hauh lova mihring sualzia te, tin, Miin rorelna lo thleng a, mumanga a hmuh te a ni, a ti a. Tin, Ngaihsaki chuan, A mumang a sawi chu i hria e lo, a ti a. Ani chuan, Hria e, hlauh pawh hlauhawm tak a ni. A sawi lai phei chuan ka rilru a tina hle a ni. Mahse, chumi a sawi ka lo hre ta chu ka lawm em em a ni, a ti a. Ngaihsaki chuan, Chu zawng chu em ni, hrilhfiahtua inah chuan i hmuh, a ti a. Ni lo, Lal in ropui tak pawh min entir a, chumi chhunga mi awmte chuan rangkachak puan an sin te min entir a, mi huaisen tak pakhat a lo kal a, thir kawr ha mi lo lut tur dangtu te, a tawn tlang zia te ka hmu a, tin an luh tir a, chatuana nunna an chantir tak zia te pawh ka hmu bawk, chung thil te chuan ka rilru a tilawm em em mai a, Hla tak kal tur ka ni tih chu inhre suh ila. Chu mi tha tak hnenah chuan kum khat lai pawh cham ka duh a ni, a ti a. Tin, Ngaihsaki chuan, Kawngah eng dang nge i la hmuh? a ti a, a zawt leh a. Kristiana chuan, Thui lo te ka kal laiin mi pakhat thinga thisen chhuaka inkhaiin ka hmu a. Chumi ka hmuh veleh chuan ka hnung zang ata ka phur rit a lum bo a, chumi hma chuan rit tak phura awm thin hi ka ni a, nimahsela chutah chuan a lo tla ta mai a ni. Tun hmain chutiang thil te chu ka hmuh ngai loh avangin mak ka ti em em mai a ni. Tin, chutia chung lam ena ka din reng lai chuan mi pathum eng tak tak mai ka hnenah an lo kal a, pakhat chuan ka sual te chu ngaihdam a ni tawh tih min hrilh a, tin pakhat chuan ka puan a hlip a, hemi kawr mawi tak hi min hak tir a, tin pakhat chuan ka chalah. Chhinchhiahna min pe a, lehkhabu pawh min pe bawk a ni, a ti a. Tin, Ngaihsaki chuan, Chung lo pawh chu thil dang i la hmu lawm ni, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Chung ka hrilh a cheu chu a tha te an ni a, thil dang te pawh ka hmu a, chung chu heng te hi an ni. Mi pathum an hming, Hretlema te, Thatchhia te, Uanga te, Thirkhaidiat bunin ka lo kalna kawngah chuan an lo muhil ka hmu a, anmahni chu ka ti harh theih i ring em? Dana leh Verveka banga lawn liamin Zion tlanga lo kal tur angin ka hmu bawk a. Nimahsela, anni ho zawng kawng an bo ta thuai a, ka hrilh ka hrilh pawhin an awih duh tawp lo mai. Tin, a tawp berah chuan Hemi tlanga harsa taka lo lawn tur leh sakei bak nei tawn tur ka rawn hmu ta a. Hemi mi tha tak kawngkhar vengtu hi kawngkhar bulah chuan lo awm phei suh sela chuan ka kir leh pawh awl a ni. Nimahsela, tuna heta ka lo thlen tak avang leh nangnin min lo lawm avang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni, a ti a. Tin, fimkhuri chuan thutlem zawh leh chhanna hriat a duh ve bawk a. Chutichuan a hnenah A chang chang talin i lo kalna ram chu i ngaihtuah ngai lo maw? a ti a. Tin, Kristiana chuan, Ngaihtuah bawk thin e. Nimahsela, ka ngaihtuahin zahthlak leh huathlala tak niin ka hria a ni. Ka lo kalna rama kir leh ka duh phawt chuan kir lehna hun chu a tam alawm. Nimahsela, chuta kir leh ai chuan ram tha zawka awm ka duh a ni. Chu chu van ram a ni, a ti a. Hmanlai thute i ngaihtuah ngai lo maw? Fimkhur chuan a ti a. Kristiana chuan, Ngaihtuah thin e, nimahsela, chumi tih chu ka duh lo em em mai a ni. Taksa thu ngaihtuahna ka thiante leh keimah pawh ka lawmna ber thinte lek phei chu ka duh lo lehzual a ni. Chung thil zawng zawng te chu ka lungngaihna an lo chang zo ta vek mai. Ka duh ber thil hi thlang thei dawn ni ila, chutiang thil chu ngaihtuah tawh hauh lo turin awm theih ka thlang ang. Thil tha bera ka rin pawh a tha lo ber a ni leh mai si thin a, a ti a. A changin chung ang thil te chu bo tawh ang leh a changin i buaina thin niin i hre ngai em? Fimkhuri chuan a ti a. Kristiana chuan, Hre thin e, nimahsela Chu zawng kha tak a ni. Chutiang chu ka tan hun lawmawm a ni, a ti a. Tin, Fimkhuri chuan, Eng tiziain nge a bo tawh ni anga i hriatna chu i hria em? a ti a. Hria e, Kraws chunga ka thil hmuh chu ka ngaihtuah chang apiang leh kawr mawi tak hi ka en chang te apiang leh ka lehkhabu hi ka en chang leh ka kalna tur ka ngaihtuah chang apiangin chutiang chuan awmin ka inhre thin a ni, a ti a. Eng berin nge Zion tlanga kal chak tir che? tiin fimkhuri chuan a zawt leh a. Kristiana chuan, Ele, hmana kraws chunga thia kha nunga hmuh ka beisei a, tin tuna ka chunga thil awm mi ti lawm lotu zawng zawng te hi chutah chuan a bo theih ka beisei bawk a, tin chutah chuan thihna a awm tawh lo An ti bawk a, tin, chutah chuan thian tha tak tak te ka nei ang a, ka phur rit tak min tih bo sak avang hian amah chu ka hmangaih a ni. Chumi ka thlen hun chuan ka thi thei tawh lo vang a, Thianghlim, Thianghlim, Thianghlim tia aute nen chuan chatuanin kan cheng za tawh ang, a ti a. Tin, hmangaihi chuan, Chhungte i nei em? a ti a, a zawt a. Kristiana chuan, Nupui ka nei tawh a. Fa pawh te te chu pali ka nei a ti a, tin Hmangaih chuan enga tinge i rawn hruai ve hlawm loh a ti a, chutichuan Kristiana chu a tap ta a, a hnenah Aw duh ve ni sela lawm takin ka rawn hruai tur nimahsela ka hnena kal ve chu an duh thuai lo mai a ni a ti a, Hmangaih chuan an hnenah chuan nakina an tan a hlauhawm zia leh Chutia awm mai chu thil hlauhawm tak a nih zia. I hrilh lawm ni a ti a. Tin, Kristiana chuan, Hrilh e a, kan khaw boral tur thu Pathianin min hrilh te pawh ka hrilh a. Nimahsela, Mi a ah min ruat a, ka thu chu an awi duh awzawng lo mai, a ti a. Tin, Hmangaih-i chuan, I thusawi te chu malsawm turin Pathian hnenah i tawngtai ngai em? a ti a. Ani chuan, Tawngtai ngai e, thahnem ngai takin ka tawngtai thin a ni. Ka nupui leh ka fate chu ka tan chuan an hlu em em si a, a ti a. Hmangaih-i chuan, A nih leh i lungngaihna leh boral i hlauhna te chu i hrilh ngai em? Chu boralna chu i tan chuan a lang fiah hle a ni lawm ni? a ti a. Kristiana chuan, Hrilh e a, vawi tam tak ka hrilh a ni. Anmahni pawhin chung chu ka hmelah pawh an hmu thei ang chu. Ka mittui tla te an hmu a, kan chunga rorelna lo thleng tur hlau va, ka khur te pawh an hmu bawk a. Chuti pawhin ka hnena lo kal chu an duh chuang lo tawp mai a ni, a ti a. A nih leh an lo kal duh lohna chhan te chu i hria em? Hmangaih chuan a ti a. Kristiana chuan, Ka nupui zawngin hemi khawvel hi a thlahlel a ni. Ka fate erawh chuan nula tlangval lai lawmna leh nawmna hi an thlahlel a ni ber e. Chuvang chuan keimah maiin ti hian ka vak ka vak ta mai a nih hi, a ti a. Hmangaih chuan, I awmdan leh i nungchang tein anmahni chu hruai i tum ngai reng em? a ti a. Ani chuan, Ka nungchang te zawngin ka thei lo a ni. Keimah ngei pawh vawi tam tak ka hlawhchham a ni si a. Mite pawhin thusawi leh inhnialin mi a ti tha thin an tih ka hria a. Tin, keimah anga an awmdan fimkhur takin ka awm bawk thin a. Chungte pawh chu a ti kher kher lutuk min ti zel a. Chuvang chuan ka insum a. Ka chunga thil an hmuhin a dal a nih chuan Pathian leh kan vengte chunga ka thil tihsual a ni ber ang, a ti a. Tin, Hmangaih-i chuan, A ni tak e. Kaina pawhin a thil tihsual avangin a nau thil tihfel a hua a. Chutichuan, nang pawh i nupui leh i faten hemi avanga an huat che chuan, That an duh loh an ti lang mai a ni a, an lakah chuan i thiang a ni, a ti a. Chutichuan ka mumangah chuan chaw ei an peih hma loh chuan an ti ti reng a, tin chaw ei chu an han peih chuan ei turin an thukhawm ta a. An ei tur te chu sathau tak tak te leh thil dang tuihnai tak tak te a ni hlawm a. An chaw ei chhung chuan Lalpa chanchin hlir an sawi a, a thiltih chanchin te, a thiltih te chu engvanga ti nge a nih te, Engvanga chung in te chu sa nge a ni tih hlir an sawi a. Tin, an thusawi hmangah chuan hei hi a lang, Isua chu sipai huaisen tak, ropui takah a tang tawh a, thihna chunga thuneitu nen pawh an indo va, a that a, chuvang chuan ka hmangaih a ni ti tlang theuhin an lang. Tin, Kristiana chuan chung zawng zawng chu Thisen tam tak chanin a tuar a ni a, ama rama mite a hmangaih avangin niin ka ring e a ti a. Tin, chung lo pawh chu chumi inah chuan Kraws-a a thih hnua ama ka ngei bia te pawh an awm a. Chungte chuan ani chuan tupawh vanram zawng mi retheite chu a hmangaih em em thin a, chak leh thlangah pawh amah ang reng reng an awm lovang an ti a ni. Tin, an thusawi te chu tihfiah leh zual nan heng hi an sawi a, mi retheite hnena thil a tih theih nan a ropuina zawng zawng a hlip a, Zion tlangah keimah maiin awm ka duh lo a ti e an ti bawk a. Tin, chu chang pawh ni lovin mi kutdawh rethei tam tak te pawh Lal fa te a siam a ni an ti bawk a. Chutichuan zan reh thlengin an titi ho va, tin Lalpa hnenah an inkawl tir a, an mu ta a. Tin, vanram zawngtua chu pindan chungnungah an mut tir a, a tukverh chu ni chhuak chhawng zawng takin a inhawng a, chu pindan hming chu muanna a ni. Chutah chuan khua a var hma loh chuan a mu ta a. Tin, a tuk zingah chuan an za chuan an tho vek a, thuka chang an sawi leh ta a. Tin, chumi hnuah chuan chumi in ropui zia chu entir an duh a. Chumi entir hma loh chuan a kal an awih lo va, a hmasa berin lehkhabu awmna pindanah an hruai a, chutah chuan hmanlaia thu ropui tak ziak an entir a, chumiah chuan. Chumi tlang Lalthlah hming chu a chuang a, a thiltih te leh mi a chhandam te tam tak an chuang bawk a, tin, chung mite awmna tura hmun chhe thei lo leh ral thei lo a siam zia te pawh an ziak bawk a. Tin, chumi zawhah chuan a chhiahhlawh thenkhat thil tih that te, an ram ngam te, an thil tih fel te, thutiam an hmuh leh sakei bak neiin a seh duh loh te, mi chak lo te, mi chak an lo nihna te, indona a an huaisen zia te leh sipai pawl tam tak an umbo zia te a hnenah chuan an chhiar a. Tin, chumi in chanchin bu dang an chhiar leh a, Chutah chuan an Lalpain tu pawhin tun hmain lo kal fo thin tawh mah sela, a lo lawm duh fo thin zia thu a chuang a. Chutah chuan thil dang hming thang tak tak chanchin te a awm bawk a. Chungte pawh chu Kristiana chuan a en vek hlawm a, chungte chu hengte hi an ni. Hmanlai thil leh tunlai thil te. Thusawi lawk te leh a lo hlawhtlinna te vanram zawng mite tan thlamuanna tur te a ni. Tin, a tukah chuan ralthuam awmna pindanah an hruai a, chutah chuan vanram zawng mite hnenah Lalpain a pek bungraw tinreng ngunhnam te, awmphaw te, thir lukhum te, phaw te, pheikhawk che thei lo te a awm a, chutah chuan chutiang thuam chu hmang tur leh Lalpa rawngbâwl turin mihringte vana arsi zatin tam mah sela, an hman khawp chu a awm reng a ni. Tin, a chhiahhlawhten thil mak tak tak an tihna khawl an entir leh a. Mosia tiang te, Joelan Sisera a tihhlumna tuboh leh thir kilhna te, Gideona'n Midia sipai ho a um bohna bel leh khawnvar leh tawtawrawt an entir a. Tin, Samgara'n mi zaruk a chhun hlumna fei te, Samsona'n mi tam tak a vuak hlumna sabengtung kha beruh te kha an entir a. Chu lo pawh chu Davida'n Goliatha a vawm hlumna lung leh virvawm leh an Lalpan misualte a rorel nia a chhun hlumna tur pawh an entir a. Tin, chung lo pawh chu thil dang ropui tak tak an entir a, chungte chuan Kristiana chu a tilawm em em mai a, chung zawhah chuan an chawl ta a. Tin, a tukah chuan kal zel turin a inbuatsaih a, nimahsela anni chuan cham leh turin an ngen a, khua a thim chuan Tlang nuam kan entir ang che. Chumiah chuan i kalna tur chu a hnai tawh a, i tan thlamuanna pawh a ni bawk ang, an ti a. Chutichuan cham chu a rem ti a, a cham leh ta rih a. Tin, khua a lo var chuan. In chungah chuan an lawnpui a, chhim lam an thlir tir a. Tin, a han thlir chuan hla takah hian thingtlang ram nuam tak a han hmu a. Chutah chuan Thing mawi tak tak leh pangpar mawi tak tak te, thei chi tinreng te leh lui mawi tak tak luangin a hmu a. Chumi ram hming chu a han zawt a, anni chuan, Immanuela ram a ni saw, hemi tlang ang bawk hian vanram zawngtute tan chuan a lar a ni. I va thlen hun chuan Chuta Biram vengtuten an lo kawh hmuh ang che a, vanram kawngkhar chu i hmu thei ang, an ti a. Tin, Kristiana chuan kal chu a tum ta a, anni pawh chuan an remti a. Nimahsela a hnenah chuan, I kal hmain ralthuam awmna pindanah khan i va kal leh rih ang, an ti a. Chutichuan an va kal leh ta rih a. Chutichuan Kristiana chu a pumin ralthuam chuan an thuam ta a. Kawngah miin an lo tina thei dah ang e tih an hlauhthawn sak a, thir kawr te an hak tir a, tin a thiante nen chuan kawngkhar lamah chuan an kal ta a. Kawngkhar vengtu chu Kristiana chuan vanram zawng mi a hmuh leh hmuh loh a zawt a, ani chuan Hmu e a ti a. Kristiana chuan Tunge a nih hria em? a ti a, ani chuan A hming ka zawt a, Rinawma ka ni a ti a ti a. Tin, Kristiana chuan, Aw, amah pawh ka hria asin le, ka awmna khua mi a ni a, ka pianna khua atangin a lo kal a ni chu, engchen nge kal tawhin i rin? a ti a. Kawngkhar vengtu chuan, Tlang a lawn liam tawh ang, a ti a. Kristiana chuan, Aw le, kawngkhar vengtu, Pathian i hnenah awm sela, ka chunga i thatna avang hian i chungah malsawmna thlentir bawk rawh se, a ti a, a kal ta a. Fimkhur thiami te, ngaihsaki te, hmangaih te, fimkhuri te chuan kawngkhar bul thlengin an zui zel a. Chutichuan tlangbul an thlen hma loh chuan thukhawchang an sawi zel a. Kristiana chuan. Lo chhoh lam a harh ang bawkin a chhuk lam pawh hlauhawmin ka hria e, a ti a. Tin, fimkhuri chuan, Hlauhawm e a, nangni ang tan hian hemi zahna kawn hi tlu lova thlen a harsa hle asin, chuvangin alawm. Heng thleng thlenga ka zui che ni, a ti a. Chutichuan fimkhur takin a kal chhuak ta a. Chuti chung pawh chuan vawi hnih emaw, vawi thum emaw lai chu a tlu a. Awle, heti chin zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh theih chu a lo ni leh ta a. Ngaithlatute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh vek e.